March ni 16, 2026 Thawhtan zan thlipui na tak thli leh ruah na tak leh ah khanin hei Hamren Kohhran biakin sak mek a chung a structure nen a hlip hluah mai a, kawngpui lamah a theh chho va. Kawngpui lo lamah sawtah biakin thlang lamah sawn hemi a structure hi tla vaih se chu mimal in a delh chhe vek thei dawn a ni. Hetlamah kawngpui lama an tla hlauh mai hi a van neih thlak em em a ni. Vanduaina chungah he lamah a tla hlauh a, kawngpui lamah eh van neihna mihring tichhe lo zawngin a awm hlauh zawk a, a lehlamah chuan a van neih thlak a ni. Chutih rual erawh chuan Kohhran miten ah an theih tawpin biakin sak nan an tia tiang khan an lo bei chho ve a, mar chu hei chhiat a tawk hlauh mai a, nakinah Pathianin rem tha zawk ruatin biakin tha zawk te an nei leh thei turah ngai la tawngtai pawh an ngai hle mai a. Hamrin Kohhran Karbiang lawng te tan biakin tha tak an neih leh theih nan tawngtai pui ilangin hei mimal thlihna hle aniang mimal in chung te pawh hei a hlip a ni. An tuar nasa hle mai.